Hei Mizo Biak In hmasa ber Sethlun ami akha ani na tak chu ang lo to lo wa chuan a chunga hian eng ang Biak In nge ani ti kan et don ani le lo ka ro le hei le o heta hela chung an da hei hi ni hei te Mizo Biak In hmasa ber ani Biak In hmasa ber ani hei o hi pathian khuan ti khania sang khaza kwa som kwa chuan chimbia la Christian mi som level anom to a zoi in lalte ti du dana kara Christian an pung zela kat chiar chaw vek ga lal tam takin Christian ti du da in van tlang poin an do vok ten tora zana ro sur line an khwa tangin no chuan ni a Christian an thi in Christian lo te thlan po an lai pui do lo puk pui khwa Sethlun atanga marlam kem somni perivela om Christian ti chuan pathian an sera pathian nin sera na an thok do lova an kholal chuan a thupek an oilo wangin a heka a roi tu thang ko chu lungina a khung ani mangai nom ve ka chiar zel don kumsang khazakwa ple pahnia chuan pukpui khwa Christian in sari lai anom to a hemi kum hian pukpui lal chuan an khwa Christian te lo nei a phal lova khwa tangin an hot chuak ta a April ni sompo ruk sang ni le pahnia pukpui tangin Sethlun a lovatin an kala mei ni kwa sang khazakwa le pahnia pukpui tanga Christian phasa te chuan Sethluna an pem ta veka hemi kum hian khua a kheng hlau maya an lo po akang thle a bu po tam tak an tharani an ma ni in samhasa lovin Biak In an samhasa bera tuna Biak In din na hmuna hian Mizo Kristian kutchuak Mizoram Biak In hmasa ber kumsang kha zakwa le pahnia alo ding ta ani Biak In chunga bu zem an siam chuan an bu thar soma pakhat chu an chung vum thur maya chimlama Christian hmasa te kho sang om te po he kho hian an pem khoma kumsang kha zakwa le pathuma BMS missionary sap upa le pubonga te Mizoram chimlama om tur an local khan tlabunga ring tu masa te hian an lo hmuakin a thlonin an thuam non phur saka Christian po zale somni le pangalai anom to ane kumsang kha zakwa le palia in khom pui hmasa ber an neya tirko pali roi an rela mi pakhat lo tur chu thlakhata chenga ani tirko tanin pete chu pupa shima puthan kunga pulal pu engkai le puzo thangate anne an hlo hi an soma pakhat atrang apek ania puthan kunga hian Christian kholal ni ai chuan tirko ni adu zoka pastor masaber te jinga mi alo ni ta nge ani in khom pui top ni hian mi som hile pathum in ring tu baptisma an chang he khwa tang hian chim bial khosang sanga chanchin tha an rila pathian han tho wangin kumrei lo te a chim bial chu chanchin tha ti en alo ni ta ani Christian ni lo te chuan pathian khwa te in anuwa ta ani he in hi kumsang khat zakwa le pahnia Biak In anga sak ani dan ama tak kha chuni to lo ma se ani na ani phung om ang ber kha an ladin ani chu angai nom hle mai